voin hi August ni som pani ania voin chu covid wangin kan chuang ai lawa kan tom ning lutuka chu wang chuanin I kan han chuak thoveng ange kan tia I mG.road vela te second hand te kan thing don hai chua chak ti tur shelo wakalang khanin I kan chuak mai don na hei hi Damascus building ania wo ti han kimi garage chungchi a hemi garage chungchi hi kan omna nia ka khalpui tur te hi numa chani le ugrei chen nia I anni hi kawa shuai har don ni an tom ning tol utuka chuan kan kal thal zelanga voin chu nuam don khop mai I scooty po ka keng don lawa I auto in kan kal dona pathum kan leng che auto fare hi tau chuang lawa I chu wang chuan auto in kan kal don ani kan kal na te karon tilang don ania tuna hian mG.road panin auto kan chuang meka tuna hian kan kadam chok kan tlan meka mG.road hi mini som hi kal vel ania tian kan thlenga mG.road chu hei hi nia Passion Street ania hetilai hmuna hian thomhnaw mizo ina kan hak nu chi hi adam em a atlom boka henglai kongsira an ke korzor te po hi zani za som nga ti chho vek ania ruwa sura wangin hetlai an trial room a hian kan thukthla ta hian hei thomhnaw chi hrang hrang an lo kola heng hi first copy ani ka ringa original chu phak che ka ring lawa ma se quality ve khop meya hak po hak tlak ke ma pon ka lei to a Nike Puma ti ang chho kha a in ziak ve veka apuan po hi tha in a fan po a tha a heng te po hi atlo lo em a zani som nga za som nga zathum som nga ti man chho do vek ani chuan henglai pe khok te po hi zaman vek ania heng ho zong hi cheng zaman ani son hei an enkwal deuh mola so heng thomhnaw kongsira an pho ho hi mol lian zoka te an ti ral toi thei to lo heta man tlom zoka an sel thin ang kha ne mG.road kal hi a man hla em a thil man atlom buka wangin henglai hmun hi showroom ania Adidas showroom te Puma US Polo Petering Land ti vel hau chho kha hetilai dawr chhung lampangah hian a awma heng hawa po hian discount an pe tha em a 40% 50% discount tunlai chu ani deuh veka virus awang hianin mall lian te anin hong lawa chung te pei chu in hong se H&M te Forever 21 a brand kan chiat ho zong kan discount run puyan nei atun thla hi kalahan bazar han vlog te po cha koma ma se mall hi chiang kong takan la hol lo wangin kan kal thei lo ni ti hian han kal phei zela kong sira hian hei kurta moi tak atama heng po hi zali te zathum som nga te nia Mizoram red ka hret che lawa Mizoram ai chuan atlom ringila hei tian sale up to 50 ti te so an lo pe chuai me a poisa nei dawa han bazar chiam cha kom pase kan wale ta hian cheng tam kan hum si lawa ti hian thla kan la kan han kal pe le ve zel ange ke ni pon tian hei camera hi mu no man ti ve an lo en ve du thei em a tian kan kal pe zel anga hi vai pathian lampang thil zo na aniang hei an be cheng chung mai tian kama mi te pani hi hei ka zui kwal char vain chu ka sil down ko mai kan chhualo na ri to se jam mu te tui don ani hi
heng lai apo hian hei beng be tlereuh hi vai ho hian an lawm a kalna piang kawng sirah hian tlereuh hi hmuh tur a awm a hei hi eitur zawrhna a nih hmel a hei kan lut chiah lo a tian kan hma mi te hi kan zui deuh ngat rih phawt a nih hi hei tlereuh hi kawng sir han kal deuh mai hian a tam a beng be thi ngun ti ang reng sang sang a tam a heng ho hi somruk somnga tih lek lek ania Mizoram ah hian ka hria chaw lo chuan heng ho hi zani zathum tih vela an zawrh hi hei Instagram IG page vela tlereuh an zawrhna hian ka hmu thina man a in tlawm leh khawp mai heng kher kherah hi chuan tian mG.road second hand awm ve deuh na kan thleng dawna tlai hi second hand thin hi an nuam ve rawa zate somnga te tih khan awm ve tha tak tak thin tur a tam em em a a man hla khawp mai mizo tan chuan second hand thin te hi nuam ve hrim hrim a pune ah hian second hand hmuh tur hi a awm a ta mizo awm te pawh hian nuam an tia an thing ve deuh an thing ve na sa ani lawma ke ni cheuh lo pawh hian leifu anin te thi khawp mai ए सोनिया रुको ए सोनिया इकडे फोटो काढू व्हिडिओ मत काढू भाई फोटो काढू फोटो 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 व्हिडिओ काढ हां मैं दिखाऊंगा सबको mG.road ये छक्क्या सोने तुझा इथं पुच्चा आहे घाले एक सेल्फी आपली मेरे vai pai min han vlog sak lop lop nuwa tian a chung lampang dor chung lampanga kan han lut velia heng lai a pawh hian hei kurta chi hrang hrang leh pheikhawk te hei an lo zuara pheikhawk sang te pawh an nei nalh hlawm khawp mai heng ho zong zong te hi mizo te pawh ni na kan in bel duh tur ang chi deuh vek ania pune ah hian vai chei chuai han ti chei chuai ang kha leidaw ni la leitur awang zawk ang tih kopin thil hi an zuar tun laia mizo te pawh na kan hak duh tur ang deuh vek khan zuara tian kan han en kual vel ani hi pheikhawk sang te pawh khu hmun a han lua han tih chian deuh te pawh cha kuma ma se kan tlai dawn nu tuka tian kalpa in kan han la deuh zung zung ani hi cheng zathum man tih lo in tara hei an sel na salom ko pei tun lai chu tomno covid awang hian in shelh thei lo ve awang hianin an in dor hon the chuna hian an in sel ve nge thil an lo ti tom hlom khawp mai heng kurta te pawh hi design hrang hrang an awm a dor chung lampang a hian a pawn a mi hi an alh ma mai maw tih tur ania a chhung a mi hi chu tlemin pawnai chuan an zuar to deuh karing heng lai hian kawng sirah tlereuh dawr an lo awm le a heng te pawh hi tlawm te te somli somnga man aniang tian mG.road ta chuan kan kel hong zawa hei tian in kan thleng le to tuna hian dar zat nge dar rup le ti vel ani chu mileng hun chu kan ba manga ruk le chan ve vel aniang next a aya munom zok tupan vlog kan tu mga vai ho hian camera lom nu tuka i han lak vak kha anom lo wang kha ni hai min chu pui zela camera te khamo chu hon chon karon la tam thei la wa like and subscribe pe lo ti vek don dia